tuna kan omna hi chingchip le chiatlang in car ania tuial solai so tuial ania solai ruam lai so tuial ania tichuan car masa lama khan aizol tlangwal pakhat Henry lalnun sanga serchi punchowa chuan ron zan chu ania mase serchi thleng lovin chiatang le chingchi pin kara hina bo mak me solai tuial bula son a scooty munia a scooty a hian a document te alo om veka chuan a document te kan ena ta chuan address te kan han yang se theita a scooty kha ama chun kan soi thel loka ama chuan fe ho hianin scooty hi ding reng maya adin na ri to sia an tia chuan an ring hlela an honga chuan a scooty chunga khan document alo oma chuan scooty chunga document alo oma document tang khan address kan se theita a chuan aizol atanga aizol khuwa aizol omania chun chiatlang heta selfie pa hian a thian te tlo turin ron chho ni in a chung te kan biak po na tang kan hre the ni ti chuan serchip thleng lovin chingchip le chiatlang car a hian chin hriat lovin om taringot mai a scooty hi a hmalam a veilam hi a veilam side scooty hmalam hi a soi vek maya tin atluk na ni nge ya hriat an atlunge ni a hriat ania a scooty veilam anunglam te po rang a chuan tuna hian chin hriat lovin omeka vo in ni atangin chiatlang marveng branch uim me ten zon na an tana chuan voini a bul an tananga chuan voini a bul an tana voini kan hmu lova chin kan hrilo ani chuan chiatlang join uim me chiatlang coordination uim me ten zon na be pui kan thak don ni om tak ani kan ho tu ten an soidan chuan chuan i serchip sap headquarter uim me te po hriat tir to an nia voinia zon na marveng branch uim me ten alla tang khan chiatlang lampanin kan kala so lai son mi bozong te in ma khom na counter ang reng de pan siama so lai so waiting sit ania in ma khom na hun solbuk kan ti chu ni solbuk katana kan manani son kan wai me swai tu tele ten khaten om me kani o ti hian so lai waiting sit kha kan pan phei me ka bozong tena rv tana kan man ania ti chuan thil mak deuh mai pakhat chu solai waiting sita khan Henry lalun sanga bek hi helmet nen munia fe hoten an muni om takania mase anua mu ani lo le a ama na la nge ni midang nan la ti kha kan fin fia thei to lo ani kan mi bo hian zir to khan a phone mang nuk bera chuan chu a phone man a phone hi Airtel sim manga phone a hian Airtel sim manga ti chuan Airtel sim chuan mun tha tower amana chuan chu vo in nia mun thalama azong tu te an han kal chho na chan chu nia tower atanga meter zani bor vela hian phone mang niin an ria tuna landana chuan inrin ni Sunday vela kha chuan mun tharam bor vela ki chuan om mel riu maya chu voindia mun thalama an han kal chan ania maro chu be sei angin nu ma ten mulova lai mun thakhuwa te pon chu tiang ang
mi thar lam mi bo ang chi kha mel thar lam ang deuh te pawh khan lo mu chuang lova tichuan voinia han kal te pawh an ron let thla le dawn ani chuti lai chuan zir top inrin ni jing ti zawk te ang inrin ni jing dar ni borvel zir top zan angani chu inrin ni jing dar ni borvel a khan ser chi pa a thian nu nen an in phone chuan an in phone rei lo minute khat borvel an in phone ani chu tuna hian chuan in phone na signal chun khoi lai to war nge aman ti kha cyber lama tanga thok tu te tuna hin ron le mek ania chun result kan shevat tura kan ngai ni helai hi tui al then phe ma waiting set kha nia helai mun mi bo zon na kan RV kan man ania tichuan helai mun a hian a bag kha a helmet nen mu nia tichuan an bo zui le dai mai kha nia tui nge la ama nge la aman nge la a midangin ti kha kan hre ta lo ani tichuan tuna hian tui pui di lama hian mithi tui tla ruang chhara nia tuna kan mi bo Henry la nun sang anen hian an pian te an fu ke te an len zong ten ang em maya kan han ring hlel deuh ania tichuan an ni lampo kan han bia refe kan boi pui hnuwa ani lo ti kan han hre le a solama tui pui di lama an mi ruang chhar tui tla an ruang chhar kha midang ani ti kha kan han hre le nu no ani ole khati zong kha chiatlang mi bo chungchanga chanchin kan bu sei thei te chu ani a he kan mi bo chungchanga hian mitin ten beng kan chita kan ngai ven na tul hle maya thil ni thei tam em mai ani kan mi bo zon mek Henry la nun sang hi engtia bo ta nge ti hi hriat har em maya mi kutur ani nge ama avak bo ve top ani ang ti te po hi hriat har em to maya chuan rin hlel atama rin thu vek ani awang hian mitinin kan beng kan chita kan ngai ven tla na ngai ani ti hi ihretang le ta ila atha ange tin voin hi ani khatna chi ania chuwangin voinia kan la hmulo ania chiatlang mi puite mi bo zong turing kan in pu cha angai hle maya tlom ngai lu chhuwa to thin angin tlom ngai chhuwa angai tak zet ani mi zo dana ni sari tal kan zona ngai dona chuwangin chiatlang nula tlangwal te kan puan ven han so ching le ila mi bo zong turin kan thinlung kan ngai tu na te han seng le te ang mi zo tlom ngai na in chom nung le te ang